Ole in video wa chuanin ka cake siam thin pakhat ka ron share don chewa atta cake ani a hi tui ve em a hrisel box hi ani a maida ai chuan hrisel dei zo ka acha hi chu o cake a kan siama hi tuna ka ron tarlan hi a ingredients kem the ang ber ani a tin tel lo ti kha kan soi ma chadu a ama sabera chuanin butter hi ka manga keima na ka man hi chu unsalted butter ani hei kan isa ni awangin amul butter po a man the ani ti ha kan soi du a chuanin butter hi o 2/3 cup kha ka manga hei a khat pup po angai chuang lawa amul butter a phek butter te khami pakhat ang vel kha ani hei o ti chuanin hei hi bitering kan bit chara minute nga hi chu alo bera angai ve a khimi hi butter khi arong te khi aron dang anga nakina aron koi that nuwa khanin kan du to kanga arong hi aron dang do nani kan han bit char nuwa khanin kut pona cho theia Mahse kut hi chuanin tha hi he ve deuh hleka chuwang chuan electric beater hi ka mang thina chuan tah hianin artui pum hnih ka tel dawna pum khatte te in ka telanga ti chuan ka chawhpawlh a tha deuhin nge in chu ka chawhpawlh le a artui hi du chuanin pum hei ai tam pawh hi a tel theia pum li thleng pawh khan a tel theia amai ro chu tun tuma hi chuanin a tlem thei ang ber hmanga tui box si a siam ka du awangin hei pum hnih chho hi ka ron hmang ani o ti hian alo in chawhpawlh thata ema hei cream angin a ron chhuak ta arong pawh kha eng dang dal nal deuh khan a ron chhuak hnuwa khan kan du thawk anga minute nga atanga minute sawm vel kha chaw ve kha angai thin ani ti chuan hetah hian chini ka tel dawna chini hi half cup hi ka hmang tlang puya ke ka lo ni hi chuanin thlum lo lutuk hi tui bik lo Mahse thlum lutuk kha kan du box hi lo kan chung kwa hianin o half cup hi phai ve deuh hlek hianin vum thur lo hian ka mang thina kan chung ko tan chuan tok viau mai da chini kha jut mani du tok ni se ti chuan bawng hnu te hi 1 cup hi ta khan tlem ka lei lut le a ka chaw pol le ta fek ka ti khan zoi te in o tlem in ani zo kang chu bawng hnu te kha ka lei ral vek nuwa khanin ti khan kan chaw pol ta a hemi chaw pol chung hi o minute nga atanga minute sawm vel kha angai ve thina ti chuan kan chaw pol hnu kha sira ka da ri ta a ti chuanin acha hi a he ashirwat acha hi kan mang thina kan ena sakhop me hi hrisel box hi a o hemi hi 2 cups ka mang don ani tun tuma hianin acha hi a chan chu ka pen ka urna tur pen a kha alen deuh hlek awangin 2 cups ka mang dona in pen kha atet le alen dana zir khanin 1 cup te po a man theia chuan heta hianin baking powder kha kan tel dona acha hi chu a strong deuh hlek awangin baking powder hi 1 cup a hianin 1 tablespoon vel hi han hisap pila afu du bera chuan ta han 2 cups maida ka 2 cups acha ka hmana wangin 2 tablespoon baking soda ka tel ta a chuan ta hianin ti hi o so khat lek kha kan tel ve le a chuan hi that deuhin ka chawhpawlh ta a hi chawhpawlh unu khi ngai ve em baking soda le acha te khalo in pawlh that kha ngai ve lu tuka ti chuan a hma a ka lo chawhpawlh sa butter te bo hmu te honin khanin chawhpawlh le dul ni that deuhin ka chawhpawlh ta a khi a bol le an zo ka khanin ka chawhpawlh ta a dewa kan chawhpawlh hnu a khanin kan chawh deuh taranga kut khianin a tlem bera minute nga vel kan chu anga khita kan ti hnu lai vel khianin kan oven khalo preheat la pui me alawa minute som tal lo preheat kha ngai wangin lo preheat lo kha pui lo ani ti chuanin ti kha kan chawh chara kadu ain ki hi alak hal ta ani chuwang chuanin bo te kha mani du tokin ki hi chu te po ka te sia to chuang lawa hi a pol ta a ti kha a poi moi to ka ti kha ang khang ka tel ta a ti chuan ta hianin vanilla essence kha ka tel ta a vanilla essence hi 1/4 tablespoon ka tela rim ka ti tu kha ani ti chuan ka chaw pawlh thale ta a ki kan chaw pawlh deuh taranga min nga thanga min chaw vel kha chaw tu ani ti chuan he kan han chaw hnu khan ti hian a ron chaw ta a poina ta thar ta a amu
zual dewa hianin hi chu optional ani a du chuan tel lo thei ani ama se ati moi nai tuwa kan hmang mai maya kan nei rem tang bok nen badam kha achunga khanin tikha akhat to khanin kan zup da a du chuan grape ro te po kha da theia ma nei rem chan kha da thei ani heta hianin se ka compulsory ani lawa ati moi nai tu ti it om tu ati tui tu ni pa kha ani chuan ti hianin oven a ur sia kha kan ma bak ta ani hian kan oven kha em preheat zo to kan han ur don ta ati kan han hak wang don ani minute som nga hi ka ur tlang puya at degree hi 170 vela hian ka ur tlang puya ni ti chuan minute som nga lo ral ta a tuna kan lo enang me la moi ta khop me he min tui don lut tuk ani min chakop maya hi amin dem hi lo kan sha du chuanin toothpick khianin zu kholila a toothpick a khan ek ma ron kai to lawa fai har kha chuan min ti na ani chuan he aluk chu hi ani a a thau tha boka a tui mel khop me tuna kan zai chinang a ta ke a hri sela tin oil tel lawa oil tel lawin tui gin siam thei ani hian ka siam ang hianin siam ve thau ula in lo ti to ani po in adla ti lo te ta ni se hi a melan dan chu ani